Chibai ule hei ah vawiin ni hian ah ka rawn lang thut a ka rawn lan dan ki hi tlemin a dan a dang deuh a motor lei turin hei kan chhuak a ah thleng thar tih takah mamawh leh tul kan ngah a ah chungah chuanin ah motor second hand la tha si kha an han beisei a facebook atangin kan hmu a tunah hian hei ah kan kal mek a a hmun hi ah ka hnungah hianin hei tlangval tlangval hruai a awm a ni hi engine lam ah siam a nia kan han sawm zo chiah tunah khan kan va hruai a an inah an in atangin tunah hian kan chhuak chiah a ka hnung leh ah hian hei ah pu thara a awm a marawi i marawi duh lai a ni tichuan hei ka sirah hianin pu sangtea a thu a ani hian min hruai a ani hi kan hmuipui pu tur a ni a ah kawng engkimah ani hi thil engkim mai hi a hria a vawihnia pawh min kalpui thei a kan thla muang khawp a a man hi sang ruk an chhiar a sanga eh zang ka tih kha sangli ka ti mai sangli maw a tawn dawn kha um thei tawk hian chhuah sak anga tichuanin kan motor en tura hi eng ang nge a dinhmun hi engmah hriat lawk sa kan nei lo va kan va kal anga kan va en chawp anga ah tichuanin He video khan siam san pakhat hi thil dang a ni lo va, nakin ah hriat reng atan Khuaraiah ah sap ho in a first car an tih kha khatiang tur kha ni avangin aw lak ngei ngei tur nia kan ngai tuman min sawisel phal sak lo tur ah khan an ngai a kan han siam ve hrim hrim duh a ni hei call that atana video hi. Hei hi kawng dinhmun a ni. Kal zel a. Hei zi lai tak a nia. Aw. Pawh ni sela GPS ina min hruai dan. Hmun chiah ah chuan thleng thei lo mai la thlen hram kan tum a ni. Umm ni e tun hi a hmun pawh kan hriat sa loh avangin GPS kan hmang a hei hnung hnung lamah hian an lo en dik a. Tichuanin hei right right lamah maw aw tuna kan ti tih kha ngaihthlak leh chu chak awm hle mai a Pu Sangte aw tunlai thangthar ho eng nge kan tih kha sikul kal pawh ngai tawh hle min tih lai kha a a dangdai ka ti riau mai a eng nge kha kha hian sawi chhan kha Thil dang ni loin internet ah hianin nia thil hi an upload kim in tuna lai thang thar ina an hriat tur pawimawh tak tak hai peih chuan hai tur hi a lo tam em a tichuanin lehkha erawh chu ih kan tia a zir peih kan tia tunang laiah chuanin tuna hma an zir anga inchhiar. Bur bur kha ni tawh lo a, hai kual paih, zawn kual paih atang khan hriatna tam tak kha tun angah chuan a awm thei tawh a. Tuna hma ang te kha chuanin lehkhabu neih loh kha chuan engmah dang kha han hai kual tur kha a awm lo a, kawng a kaw lo viau mai a. Tunah chuan hei internet hun kan han thleng ta internet ah hian an lo tam em em mai a tichuanin nia professional line hi chi hrang hrang hi a awm a doctor nih te erawh chuanin doctor ki te pawh chu va hriat a ngai a internet atang chuanin ih zir chhuah chu a harsa ngawt ang le amah chauh chuan marawh chu chutih rual rualin doctor te pawhin an zirlai tanpuitu atan hianin internet tunah chuan an hmang a an resource tha ber a ni tawh mai a zirna chi hrang hrang ah pawh ni sela ah ka han sawi tak zawk chu doctor kher lo pawhin tunah amah internet leh internet kal tlang pawhin entir nan youtuber emaw eng emaw author author an tih a ziak thiam eng emaw website pakhata ah thil chinchang review thei ang chi zawng zawng te pawh hian ei an hmu tawh em em mai a ni internet kal tlang hian idea kha a ni khawp mai tawh a ni ho in hun lai te kha chuanin ah google awm hma a. Pawl 12 pass kha ni tak mai tawh a ni khawp mai e ka hrethiam chiah e a sikul kha kal tawh lo tur tihna lam ni lovin ih sikul kal lo pawh hianin mahni in in lamah a inzir theih hle tawh ni in ang deuh a ni tawh mahni inah mahni bedroom ah emaw sitting room ah emaw ah rilru lut zawng pek zawng ngaihtuah zawng kha a hai zung zung thei a ah thil chin sang a hriat zung zung theih na zawk a kha a ni a ni khawp mai hma te kha chuan lehkhabu pawn lam zawng zawng kha chu kan zirah khan a tel tawh lo tlat a ni e a he kan video hi tenga siam risk pawp chu nia eh kan va kal chhan hi kan motor en tur hi kan hlawhtlin loh chuanin a chhuak kher chuang lo maithei bawk a kan video hi. Aw ding turah kan inngai a chhuak hram se kan duh hei ni a sa a kan hmel te pawh hi a dik lo deuh dawn chu nih hi colour hi a ka hrethiam zel aniang chu a hnungah hian hei doctor ah doctor pu thar a awm a aw i tha i tha maw kha enge kan kal tur boruak kawng kalkawng maw gps aw. A tha e. Ka vil tawp mai ni. Um e in pekna kan lawm hei tlangval hruai pawh ani hi vacancy full vacancy a lo awm ani ti kha ka han belh hlak bawk ange. Nula tana. Um. Van nei ngawt ang ani tawng fuh chu. A dik sia. A nei nei chu van nei. Fel si. Um. Khanin kan. Hmel tha si. A nei Pian lo nalh in si. van duai. Um. Tan chiah kan ti lang anga. Take the next left onto Hilditch Drive. Kalkawng hi kan zawng kalkawng hi ah kan zawng chawp ve a ni ber mai. In 200 meters, you will arrive at your destination. Hei chu ni lo. A hmun hma hi kan la kal ngai lohna hmun a nia helai mi van awm ve hei chu fort maw hei chu ni lo hei chu ni lo chu ni lo va arrive maw a motor a awm lo ve tawh motor a awm lo ve saw saw ni awm ve lai lai dum hi ni ang a lai hi lai hi a nih hmel lai mi hi lai dum hei zawk hi. Hei tak hi. Aw hei tak hi. An sual duh hmel bik ka ti. Um. Hei hei hi ni ngei hi. Hei hi nia thli va hei e hei thli thli va tam ve thli tam khawp mai a a sound hi a thang chu maw. Khi tam lutuk a hei hi nia a neitu kan han bih ang a hei a a mawi chu la mawi hei hi nia eng emaw hei a neitu pa chu a lo chhuak a an chhin vel dawn a ni an chhin vel dawn a hei. Chhung chun ta a ni chhung chhung hei an enchhin a enge maw an dawn ni dik chu awm hmel loh maw hei tlangval hruai an en dik vel a ah keini engmah kan hre ve lo a. Tlangval hruai kutah ka innghat. V6 emaw ka ti a ni lo a nih. Aw V6 a ni lo. 2.4 L kha tia maw a ziakna ah chuan. Um. Um. Ka motor 2.4. Aw aw. Ka motor 2.5. Um. A man hi. Hei a buah chak ni. Aw. Um. Pawh ni sela hei hian dawr kual vel phawt anga eng nge ni boruak tur la hriat lo va. Awle hei. Tunah hianin ahh test drive a nei dawn a ni. Ahh eng eng emaw ihh fuh lo hlek hlek chu a lo awm deuh angin a awm a amaherawhchu siam mai theih a nih hmel a chu a man te min tlawm duai thei dawn a nih chuan lak mai tha ang em te kan han ti a hei. thu a la chiang lo va chu chu tunah hian hei test drive turin ah an va khalh an va khalh chhin dawn a hei pu Sangtea leh a neitupa leh ah tlangval hruaia an la chhuak dawn a ni. An kal liam ta a enge ni kha i i hmuh dan le a tih tlak i ni ring em? A ka hmuh theih chin kha chu a tha a kha steering kha a steering kha chiang lo deuh a ni mai a thil dang erawh chu kha tih kha va khalh chin anga a hriat len chu a englai nge thlak ngai tur deuh te awm dawn em tih vel kha. Umm tunah khanin niam khan dil chiam a hei Sangli zasarih. In kan han dil a, a phal dawn nge phal dawn lo, a nupui a va rawn ve leh a, tunah inchhungah a lut mek a, a nei tupa kha. Aw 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 ka lang e lawk na hei kan hma tlan ta zar zar mai a in la fel der chu ni ta a tikhanin sangli leh dasarih kan inpe a hei kan hma tlan dum hi a ni a hei. Chinchang engmah kan hre ve lem lo va, ah kan thiante kan pu te ho in ah a awm viau mai an tih pui a an la chu a ni hei eh kan thian zar ang tluang ang a rei tak min dam pui tur ah kan beisei a ni keini hetah hianin Sangte nen kan inphur leh a a hmaah Pu Thara leh tlangval hruai an thu a chinah khanin video kha tam thiang ber han lak kha ka han duh deuh viau va amaherawh chu ah neitupa khanin video lak kha a nuam a tih chiah loh avang khanin a rawn la tam thei lo va a rawn pawh ni sela a hrah vek a ngai phawt mai ila tunah hianin kan pan leh mek a. Rei lo ah in kan thleng dawn a ni. Umm in kan thleng leh chiah a ni. Umm hei hi umm hei hi kan awmna a ni a hei hi chu nakinah muangchangin kan la ti lang leh tur a ngai ila hei hei hi a motor chu a nia hei a a that hmel em a tinge. Boruak enge Esther pa chu lungawi em nge i hmuh dan eh a tha khawp mai khal pawh nuam ti maw aw parking sensor ti maw kha aw parking sensor awm ni maw a tha e aw aw parking sensor awm ve a hei khi ni a A rawng hi a dum a ni hei a la chiang ang e khua umm hei hi nia a fog light kha eng thei em fog light signal khan on ti chin signal khi umm a dum a umm hei hi a ni hei hei hi eh a dum zarh mai a hei helai chu tlem mawi khawp mai khilai a kawngkhar vei lampang hnung te khi aw tlem in an kah aw hei chhungte chhung chhungte an rawn chhuak a hei. A rawn en sap sap mai motor motor thar a rawn en dawn a ni sawma te pu sangte a rawn che chhuak a an hawn nghal zak mai enge ngaihdan le. Sama te. Hmm. Sangruk sangruk an tia sangruk sangruk an tia sangli leh zasari in Sangruk a chhiar aw eh pu Sangte an tia aw Sangte an tia a kha ta duai duai mai hei heti hianin chaw malsawmna ruai chaw kha an ṭheh nghal a a lawmna te pawh kan ti thei awm e. Hriatsa Kan hun zan in kan hun hman hi hriat sa leh tum lawk sa awm miah lo a ni a, Pu Sangte te chhungkua ah an rawn leng a, chu chu an ni pawh kha ah remchang lo kan ti dawn nge a ni, chaw ei ro kan tia ah an hman lo chung chung kha kan lo chelh a, tichuanin FB lamah motor kha an hai a, remchang kan hmu hlauh a. A kan va lei ta kha nia tichuanin hei chaw te pawh chu tum lawk sa pawh awm lovin heti hianin chaw ei ho pangai tum kha kan nia chaw ei ho pangai tum si kha ti hianin motor thar lawmna ruai ang zawngin a chang thei hian motor thar lawmna a lo ni nghal thei a hei kan lawm hle a ni an chungah kan lawm kan ei teuh dawn hei kan lawm em em a ni.